chibai ule zanina pathian thu cha puan chhuana hun thatak mei Abraham's faith ministry kaltlanga kan nei le thei hi kalom em ani ti hi ama sa in kan ron soi do ati chuanin kan soi chho molanga zanina pathian thu cha toite ka ron puan chhuwa tur hi apui mo ema lalpa lam I hoyang uti mangin ron puan chhuwa ka tumani pathian thu ilo ngai thlang u Zakaria bung kha Chawngthum sipai hotel lalpa chuan heti hian ati kalam lo hoi ula keipo in lam kalau hoyang atia tun huna hian lalpa lam kan hoi hi a hun tak zeta tun hun hi lalpa lam kan hoi theina turata na hun tha ani nikum tun ang hun chawa khan han ngai to ta ila lalpa kan awa chung ko tin mai khan lalpa mi mal tin mai khanin lalpa kan awa no pangte te pon lalpa an awa ni tin life crusade te kan neya tiang ang chuan chung ko tin deuh thoa khan chung ko mai cham te kan hunga tiang chuan lalpa lam kan hoya a chan chu engwange kan ti chuan covid-19 kha kan hlau em ani chu wang chuan lalpa lam kan hoya lalpan kan trong try na tia changa boral pha te chu ombok ma sela lalpan kan trong try na changa dam lo te covid-19 lo positive pal te po kha andam chak ema pathian hum him nei kan chang na sa mai ani ni ma sela tu na hian hei second wave aron thok le ta nikum ayan na sa zokin aron thoka thalai te po azwa bik hau lo tameya thalai te kum som ruk ngai lam boral te kanom nual tameya chu wang chuan lalpa lam kan hoi apoi mo tak zeta nikum ai ma po khan tun huna hian lalpa lam kan hoi apoi mo tak zeta ni tin kai thar an oma an pung tuala chuti lai ka ra chuan indo thu thang te kan chevel rama te chutiang chuan indo thu thang te kan sia atin kang mei te ron chuaka enge moran shi te polo chuaka ni har sat na tam takin kan ram anwai meka nima sela tun hun lalpa lam kan hoya lalpa lam kan au huna hian lalpa lama au ain pathian au ain midang dem nan le rongbol tu emo an che chiat na lai te chutiang lo chuya an trong kam enge molai tak lo la chuaka nui za siam nan te hun hi chutiang ang reng chuan hun hi kan mangani ani na taka chuan tun hi lalpa lam hoya na sataka in ki nuaya lalpa kan au hunani ma se lalpa lam hoi ain khovel thil hian min la ti buai em ani ti ro o kan beng te chu thu tak lama ain thon thulama apeng zoka kan ngai to na reng te chuan pathian thu tak ain an nuam zok akan ngai khovel thila pathian thuwa te pon yang chu thu tak ain enge mo huau lam a hut lama kan beng te hi enge ni kan beng te hi chulama chuan apeng na sa em mai ani chu mika bung sari chang saria chuan ti hiana inziaka keiro chuan lalpa lam ka enanga ka chandam na pathian chu ka nga kang ka pathian chuan mingai thadona ni yati zanina hian mitam tak khovel thila lo tlan mekte khovela limna le lom na zong mekte tin pathian ngai sakna reng nei lote mi tam takan om meka khovel thila in om tlei kan tuma ma se chu khovel thil chuan min om tlei tak lawa tin kan sum le pai ho sakna te kan uma ma se chung kan sum nei chuan he shilaka po hian min chan him theilo ani chu wang chuan mitam takte khovel thila lo tlan ma sela mitam takten lalpa lo aw lo ma sela kei ero chuan atiang hian kei ni ero chuan kan ram kan nam kan chung kwa kan mimal nun hi adam theinan ho ulalpa lami hoi tlatang u chuta chuan lalpa lam kan hoina chuan Zakaria zia ka khan kan chiara ni tro pathian thu hi addo lowani ka lam lo hoi ula keipo in lam ka lo hoyanga ti chuta kei ni ero chuan lalpa lam ka enanga keiro chuan lalpa lam ka enanga lalpa lam ka hoyanga keini ero chuan lalpa lam kan hoitla chuan lalpa chuan min ngai kha in kan thin lung du zong te min pedona ni tin chronicles panina bung som thum pathum chang som pathuma khan
lalpan manase a abyak thu kan mu a ma se manase chuan pathian biak na kha angai saklava ti chuan manase chu man ani a man turin asurya sipai ho tu te pathian in atira ti chuan manase chun man ta ni ti chuanin khai dia tin an hlinga akuta te chuan kolan bun tira babylona an kalpui ta ni ti kha chronicles panina khan kan huni ti chuan manase chu amang ang ta ema chutia an mana babylon rama an hruai chuan amanga anga amang an na chuan pathian a hnai tira amang an na chuan lalpa a au tira na sataka in ti hnuain pathian ma a atong traya chu lalpa chuan alo ngai thak saka Jerusalem amarama a hruai le ani kha keini po hi han ngai to ma teu pathian hian min bena salut tu kani chu shipui mangten min bia a natna mangten min bia a har satna mangten min bia a min beve lo kan lo ti mei thei ma se natna mangte thil thalo amo kan ti mangte hian pathian in ami te bethin a chan chu mo kan cholol to lu tu ka lalpan hun tha min pe chung hian pathian kan hnai du lawa pathian kan hlat sana lalpa lam kan hoi du lawa chu wang chuan manase a ang hian kan kuta te chuan natna kolte min bun tira shikolte min bun tira har satna re theina kolte min bun tira chu huna chuan chu kol kan bun huna chuan chu kol kan bun cha chu kan mang ang thina ni ter o kan mang anna almang anna lo thenga natna kan han tok tak taka be sei na reng nei to lova chu natna ina min han chim tak chumo kan nu le pa ming hi kan lam lo lalpa ti in pathian lam hi kan hoi nge thin chu wang chuan chu har sat na tak kan to ma a manase a anga kan kutte kolbun tirani ma a lalpa lam kan hoi hi van poimo em ti chuan manase a chu nasatakin a intinwaya lalpa lama hoya lalpa chuan amaram Jerusalem a hruai le ni kha tuna hri kan to me ka te po hian lalpa kan au hi van hun em nikum ang khan lalpa au le ila nikum ang khan pathian hi be seila ila he hri laka kan him theina turatan le he hri laka kan him theina turtan le kan damna tur chuan lalpa laka kan trong traya pathian ne na kan trong traya in ti hnuai lalpa laka in ti hnuaya ama lam kan hoi hi a hun tak setani ani le he shi laka kan him theina tur hian enge ti thei kan nei kan sum nei awangin he shi hi kan veilo pha lova kan hausaka wangte kan le khathiam ema wangte kan hri se la wangten he shi hi kan don lo pha don lo reng kan tor lo pha don lo reng chu wang chuan mati thei kan nei lova he hri laka kan him theina tur chuan sarkar thu chuak zoma a thei ang to ka mani ina in khunga film khur taka nun kan mani chu kan inven na the kan inven theina om chuna ni ma se mo mak deu mei chu khulai po chuak em lo in an in chung kwa a po an no te chia positive ten om le tla ta ni chu wang chuan he hri laka po hian mati thei kan nei lova lo do dal turin chakna kan nei hek lova he hri ti top tur hian thil ti theina kan nei hek lo chu wang chuan he ram hi he hri laka kan dam theina tur chuan zanina hian lalpa lam kan hoi hi apoi mo tak setani ti chuan chronicles panina bungsom ni tha a khan pathian thil ti ro puilu tuk tak mai kan mu a Jehoshaphat ale a hote kha Jehoshaphat ale a hote indo chungchang kan hu ani an mani beitur khan amon thate mo a hote ser tlang ami te meun hote ama beiturin an ron thok chuaka an tam em meya an han en thin an tlim mur meya ta chuan Jehoshaphat ta chuan a hlawa ti ngai na ashelawa lalpa zong turin lalpa aw turin pathian thil ti theina le pathian chanpui na dong turin a in petok mai ni chu ti chuan cho ngein lalpa chanpui na zongin an pung khoma
a ho te kha lalpa zongin lalpa tran pui na dong turin an pung kho ma chong ngein an tong trai ani ti chuan ami pui zong kha an lo thok chua ka ni kha an ma ni be tura lo thok chua kha an tam em meya ati ngai na kha an se lo reng mai ni lalpa ilam kan lo hoi top mai ani ti in lalpa laman hoya enge lo thleng kha ka ngai tua thina zana ka mutna te hian ka ngai tua na sa theilu tu ka ni chu he je ho sa fatale aral do te an in be dan chung chang hi pathian ro pui zia hi he thu kal tang yan ke ma hian alo thar le thina ni ti chuan chu mi pui zi nga pakhat ne na chon lalpa tharau thiang limaron thleng ta a lau su ula chung mi pui tam tak awang chuan zam hek su in do na hi nang ni in do na ni lawa pathian in do na ani zok si a he in do na hi in be angai lawang in zar ula dingot mai ula in lama tang lalpa chandam na chu en ring mai ro u atia enge lo thleng ta kha ti chuan pathian thu pek ang chuan an tong traya lalpa laman hoya pathian na tho lo thleng tur chu an thlir ta a ti chuan an mani do tu tura sipai pung khom kha an mani le an mani anin that chimit vekani kha ti ro lalpa chu fakin omro se zanina hian he shi emo natna kan to tuna khan inuna khan har satna enge i to ka shelawa natna khir khan ber po ilo tuar mai theya ma se chung ang zong la ka chan chuak tur che hian kan pathian hian thilati thei to ka ni ti ka shil du che ni he shi la ka kan dam na tur po hian tharau thiang lim khoi non na kan chan le a pathian ta kan ni na hi ataka lang chuak le tur po hian lalpa lam kan hoya po yani apoi mo tak zetani har sat na kan tok me ka har sat na enge ito ka shelawa nat na khir khan ber po itok thei if pa po rui hlovina ti buaya ni mei theya inu le ipa po enge monu pa chung changa har sat na pon lo to ka in chung kwa po ake cheme ka ni mei thei tin shi awangin in chung kwa po in him lawa in ril ru ha in mang anga ni mei theye tin i sum bomin ena sum pakhat ma nei inei lawa tu lai khovel bo ruwa ka nen tiro thil engkim har sa chu me ni se ato em meya christian za in rama hian lockdown na wangin kan chu me te alo to zo ta a chu wang chuan re thei ta chuan khosak a har em mai ni chu mi ya wang chuan in nun a be donga alo kun ngoi po ni thei ma se mo zanina hian lalpa lam lo hoila lalpa lam i hoya lalpa i thlir tlat chuan pathian chuan i thin lung du zong pek che hi adu asin pathian hian aro pui zia hi nangma kal tlanga in show hi acha kasin chu mi tur chuan thin lung thiang lim tak pu a lalpa lam kan hoi hi apoi mo tak zetin ka sia ho zanina hian mitam takten ring lo mi te pon pathian an hoi sana kan pathian nung shelovin mi tam tak an oma chu ti lai kara ke ni chu mangai na le khongai na wangin isua christian min zong chuaka chatua nun min pe a chu nun nei tu le chang tu chu kan ni to a ma se kan wa bo sana kan hel thin zanina hian ho u na sataka in tinwain ir kan ram le kan nam kan chung kwa kan mimal tin hi kan dam le theina tur chuan lalpa lami hoyang u lalpa lam kan hoyanga lalpan kan lamalo hoyanga chu kan dam na tan kan ni tin nuna kan tharau dam na tan kan rilru kan taksa dam na tan tok em ani ti kha zanina ka thu cha ron soi thei ani lalpan kan zawaya tan malmin som sak theu ro se kalome